Dentasi entertainment a kalolom le vekachel. Man lai hian magic lalram Andalasian ti hi oma. Fasha mei chenau pang Giselle churam sa ten ram hnoya charin an enkol seiliana. Giselle churon chang lian zela a mel tha in ril ruchia reng apo ve ngai lova. Andalasia lal fapanen chiana in siamin. Hun lim om takan mangdun trina ni. Masya ni khatsumi swalel nu chuan portala nam thla in. Khovel dang lak New York khopuya chuan awatheng ta a. Lawyer Robert anen in tongin anin nei zuya. Roberta famasa Morgan chu afa ang mei na enkol chauta a. Kumrei laute a fadang Sofia nei belle in. An nun churon dang lam chauve shet sheta. An chang chia in mutmo po to amumal lovin an buai thei ve hle. A fashion Morgan ron tleirol lulul chau chu. Enkol harsa ti in. A nei thei hau lo hun ang mei na ngai ta a. Abay say ang intilakal chautak lava chuan. New York chuan wamati ta hau lava. Masem Monroeville signboard lo intara mu chuan. Engkim siam chadle nan bay say na thar nei le in. Sulama in son tur chuan thutlok na siam ta ni. Giselle chuan an in son tur chungchang. Aram sa chian te lo shilin a phur to hle a. Robert chuan an motora an bung rua te lo thiar lut ve mek bok. Morgan ero chuan a phone lo khoi mei in. An in son tur chu long oi thei lo. Giselle in hun nuam tak ani tur thua shilpo chuan. Itan chuan an nuam po ni ma na tia lo changin. Titaw deu reu chung chuan motora alu san mak. Robert chuan teirol ho ni phung ve reng ania ti in alo phat moi sakvat. Ani hi chuan anupui du thlan na chu za sakin. A phur pui thiam hle a. Ti chuan New York chuan chua santa ni. Monroeville an in turan batheng ta a. In chunga le po na ti chuan builder ti chuan thom chat nan lo thok mup boka. Giselle chuan zai le lam chungin. An inthar chu anom tur zia shilin a fanuril ron he tur chuan thei to pa chua. Morgan room tur an han lu chuan. Giselle chuan lal fanu room ang mei na lo chei sak diama. Morgan pon chati in alom ve hle. Mase plaka han on chuan karen lik kang chuan a thom no zong a kang chele ta vek mei. Chuti lai tak chuan in hnoi lama in leng an lo oma. An ko council leader Morvina le a chian te chuan lo tlo in. Pang parte ne nan lo lom ve ni. Zan lama khaw sham te chu Morgan chuan beng chenga ti hle a. A room kang siam chat ala ni lo wangin. Anu le pa khum monga chuan a mut ve langai zui nen. Alung oi lo khop mai. Atuk zinga nau te chap thomin ron ti hara. Chaukalama chul ang ti a han tuma. An kitchen secret mandan chula thiam chia lo nen. Giselle chu che buai hle a. Chuta Robert na thar zom tur man mo to chuan. Morgan kora tuye ti buak thul. Morgan thomno kan veka wang khan a hak tur nei chunala ni zui. Backyard lama thom shia in an vachwa chuan. Andalasia kholoma an chian King Edward le Queen Nancy ten lo ni renga. An hanin hule chuan hlimtlang ema. Robert chuan halamakal turin a chin santari a. Edward chuan ron zuin. Ngun na mamamo ringin ron pek phe to lo tum ve bok. Amamo lo thu shilpo chuan a pelui ta thawa. Ti chuan ngun nam nen halamakal santani. An naute Sofia birthday kum hasalama an lan lawa wanga thupa choinan. Andalasia changan ron ken du thu sam nei theina magic one chon ron presena. Andalasian thisen kai dik tak chawin am han thei thuan shil chuan. An sira loading vereng. Morgan chuan anu fashion mai ani zia she chuakin. Nuamati ta hau lo. Andalasian fashion tan engma in ron ken ve si lawa chuan ti in kalmei han tuma. Mase pa in thom nuhak tur nei chuna le hu pala wang khan. Anu chuan a wardrobe ami du thom no lo wa hai mei turin atia. Giselle chuan Nancy hena Andalasia ko sakanom zok le zok lo te zotin. Anom mek na hun ai chuan a zia zok a ring dewani. Edward chuan ron changin. Nuamati lo le an khovel thar chu. Siam danglam mei turin na lo fui ve bok. Morgan chu nu thom no ha in. School thar tura chuan an vain thata a. School ko ta chuan Malvina le a chian te chu lo omin. Engthil nge an ti eva zo chuan. Fairy Tale Theme Ball Monroe Festival an nei tur thu lo shilin. Chumi atan lal fapalema chang tur Malvina fapatay suna chu. Thlantlin na lo nito a. Princess tur eron la thlang lo thung. Phur lo zetin Morgan chuan school lam chu panta a. Tyson nen an in tong zuya. In mel siya tir na tineya an in biak mal lai chuan. School no pang dang te chuan Tyson chun ron kaw siyang mak. Morgan thom no hak chu anutling deu nge ni. Ching ti mel takin an en shuk hlom le ngala.
Malvina chuan khwa chuan thil ti thei ber ni in council leader hiala ni bok nen a thian te pahnih pawh chuan lalnu ang mai nan treat ani ber Giselle chuan an khwa an tlak hlum ve theina na be tha hle a an ni pawh chuan an lo dong song tha viau Morgan school bang chu ron lung oi lo ho hle a ruma Giselle chuan hnem tumin a han panvat Morgan chuan a thom hnokang te chu lo hai fel meka anui na ron be boy ve reng pawh chuan ing to hle a Giselle la chuan a fanu memory chilem anau pan laia zia chu phor chuakin kan hriat reng na te hi magic thil ti thei tak ani sin ti in a fanu laka nel om han tum ngial pawh chuan Morgan la chu alo vin hlur to meya school thar le an omna thar shim shim chu adu lovin New York let le mai adu thu le an let ta lo ani pon no pangchia ni to lova a thil ton thar mek chu ama a ma chon tir mai tur le nor sek sek reng lo turin anu chu alo shilani atuk school avakal le tur chu Giselle chuan Monroe Fest atan princess an thlan thlin theinan campaign alo nei na samei Morgan zaklutuk chuan anu chu vakai shangin thilom zia zota Giselle la chuan Andalasia po festival an nei chuan king le princess te chu an hravek thina lom ti in Morgan tan chuan thahnem alo ngai em mai hi lo nia mase Morgan chuan anu thil lo ti chu lom ho lo chuta Malvina le thian te chu lo kalin committee member alani ve lo wangin school property ya dokan hunga campaign nei ve ngot a thei lo thuan lo shil zui a dokan le thil chop te chuan an thia sak mak zanlama Morgan aron ho har deu wangin anu pa chuan an ngei to hle a Giselle memory chilem Morgan tet lai an siam chula chuakin Morgan no pan lai kha chuan zantin Andalasia chanchin le thon thungai thlak nuama ti thin zia te soin engthil nge ti swal chu a sha thiam lo hle a Robert e ro chuan tlei rol mi zia ve shim shim alom ti in hun alia manga engki ma that tur tho lo shila ma se ni na taka chuan Robert po chuan an omna thar chu nuama ti chi alo ani Morgan poron ho ve ta apa chuan thil om zia zotin alo hau ti ti a Morgan la chuan lo hnial ve in an kho omna thar chu mol mangle nin om ti in anu chu atong ti ti tameya Robert chuan inu khatiang in tongkhum reng reng su tin alo khaka Morgan chu thenrim zual sawin kanu po ni lo kanu shona ni hi ti in akal taw tahmak mai Giselle chuan chu tianga fanui na tongkhum tamai chu abe sei lawin aril runa chu amit tuya parol kwang mai yat lama va phein Andalasia nun lui chu angai ta ema chuti lai tak chuan tui chon chua portal atang a thian lui pi pachuron chuak lol mai sia chua nei thutin Edward te nu pathil pek du thu sam theina magic one chu avala chuaka du thu chu han sam ta a ma se ril runa te chu lapa ngai reng boxi a thok lawani ringin pip nen chuan room laman kal san ta ni ma se magic chu thok nge yani mel zinga han har le chuan thil om dan chu alo dang lam riau meya sawa te chon ron chong ta zet mai tuk dang anglo takin Sophia po chon wi sen sen reng meya chaukalama va pheila in bungbele man ruate chu lo che thein engkim chu aboi pui ngai lovin an lo siam sa diama Morgan lo lang le in ami zia anglo takin mun phia fai naw pom chok le shuk fai na ron thokin amela chu hlim box si chuta Robert ron lang vele in anu pui chu moya ti zia ron soiluama adventure ro pui tak maba ka nei thu shilin hlim takin Morgan nen chuan an chua santa a yard lama va chwale an in chu castle ang mai lo ni in pangpar huan moi takin alo hual khat veka Giselle chuan adu thu sam ang ngei lasi thon thu ang mai nun hlimom chu nei ta a alom le tuk chuan khuate va fangkwala fairy tale thon thu ang mai in engkim chu alawin duang moi em vek maya chuta caravan moi takron thleng zuin Malvina khalal nu angin alo om ve bok doi chak tak ala nei zui Giselle chu ron kawin bolan nei hun turatan thomhno leito le to lo te ron zota Monroe Festival ang chia khan akhovel thara po an lo buat sei ve don hi lo ni a Malvina chuan no te magic tiang kenam hu chuan amita lang hal hle sanahun ron in her chuan Giselle chu engtine motak aron khoi dang lama Malvina in no te thilken ron en atum chu lo dangin ithil ti tura ril ruda zogro iti fo chen angin changsiam vel mei kha in me tok chia ti in ati oma moilo takin alo chang tamaya
Malvina le midang te pon makan ti hle mase Giselle chu ron har chuak le wata moi hnai takaron bele in afanu nen chuan lalnu chun kalsan ta ni Malvina mi inda sang le lalnu hial ni boxi chuan Giselle in ati dan chu ngei theilo hle a dar thalang hne na tunge thil ti thei ber ti han zo chuan Giselle mel chu ron lang ta dei le ngala a phena thilin phum ru om ngei ringin Giselle magic tiang varu chuak turin a thian te chu tir ta ni thomno dora chuan Giselle le Morgan in bolan hak tur thomnon lo en meka lavender color kor moi tak chu thlang ta a Giselle ro chuan leive po tum shan lo mase mi chu ron eng le pupin ami zia chu ron in thak le ta ama le ama chu in fak chiam chiamin thomno zong zong hak china tam tak le chu tum ta ni Malvina tirka te pani chu Giselle huan chunga lut ru in tukvera chang no te bula magic tiang chun ru chuak ta a Giselle omdan la chu pa ngai lo chho hle a Morgan abiak dan reng mei chu afanu angpon belavin chia hlo ang mei na treat to a Morgan ero chuan thin rim hnekin thomno thar wang khan lom thu shil thung Giselle chuan ama le ama po chu in shia in nushan swal tak ang mei na khosati po shevek in chunglama Morgan room a chuan man ho takin a han chhota a room chung chu mi ra thei in ang mei in bang te chu lo ong na samaya Giselle chuan thil omzia sheta Cinderella thon thu ang dewin chu khovela chuan nushan swal lutuk tak alo ni reng mai chu mai po ni lovin Monroville kho a chuan thon thu bu mi swal nu ber chana changti a thiam ta war wara pipse ro chuan nangma ni lovin Morvina zo kalom ti lo hnemin adu thu samwanga thila kal swal don ai chuan sut le mei turin atia chuti lai tak chuan pip chu zo te swal mel de waron chang dei le ngal Robert chu lo lang ve le a thingtlang mi ten an hlo em dragon lo be tumani puk chunga balu chuan dragon chuan lo the chuak dor mei mi puiten ti lo mei turan ti po chuan alut lui le shama tun tum phei chu mei na lo phu shep a thil tuma chul lo tur thu soi ve trang ma se dragon chuan lungpui kong khara khar nan mak Giselle chuan a magic tiang in a chom le kha scroll chu va phur chuaka a chan po har satna om phut chuan scroll chu mang turin Nancy khan lo cha diama chu vele scroll chu ron chong chuak ta a zo na zot turin lo ti ni Giselle chuan fairy tale khovel nei du in du thu sam thu le suit le du thu han soya chu vele scroll chuan khovelin ti danglam vekani chu chung Angelasia magic zo zai chu khovel ti top tir theina hial ani sin ti in alo hau ti tamaya du thu sam chu suit wat tura shilin abole ta a Giselle chuan suit dan tura shiat big lo thu han soi chuan ron lang le thutin a hun ala top lo thu le Zandar som pani rik ma ngai suit man lo ani chuan eng kim chu thlak danglam thei to lo tur thu lo shilin magic tiang mang ngai a suit le ngai thu shil ta a man ho takin awazong ngala ma se an lo ru bo man to si hun la chu liam zelin swal na chu ma chuan ron pun bel zela pippo in zo te swal ni du lowin a lo mang ang vel hle kong dang dapin Giselle chu abatei chuak wata ami ze thar chu do tumin ama a thatna om chu phor chwa sham adua ama le ma chu ain be pheimol mola Morgan chu lo lang le in a thom no hak te chu thingti na rual pui te chuan an lo nui zata nuama ti lo hle ma se mi dang te chuan an lo hnem wata chu khovela chuan mi ngei na ta hlo hle a atana nu in thom no thara le sak ve wanga lom zia chu lo shil mal mala khovel huya kha chuan tlei rol ngeng le lu lul ngei na thlo em lem lo kha ni ve a he khovela ero Cinderella ang mei ani thung bol lo turata na phur to hle a engemo tak danglam na anuna athlena be se ani Monroville lal fapa ko ta loading ve reng chuwa mu in aruk tak chona star ve ni ngei turani ma se tu na akhovela hi chuan lal fapa han ngai zong phaturin ani na ne nain mil lo hle na shathung chuti mek lain tai sona po chona lo mit mai ve reng tho mai vapan na yin kom ne la vatum ta a bol lo tur chung chang te soin tai sona chuan bol kalpuya som nge a chung zong chu Giselle chona lo thler ve renga atira chona phur pui viau ma se zia churon in thak le in athik tatlat mai Malvina chiante panhi chuan tiang an ruk chun bahlan ta a ma se mana hantum chuan a leng dor mai thilom zia dar thlang hne na zot wata ashabik mai silo chu vele scroll kharon lang le in
Andalasia thi sen kai dik tak chawin an man thei thuin a ron chang ta a Morvina chuan bakche ne na vozuin zona tam tak zo tur che ka nei ti in man tir mak mai Giselle chu Morgan room a han kala Morgan chuan ball party ya Tyson an kalpuya som tholo shil mala mase Giselle mizia chu adang zo to a afanu thu sei chu enga ma ngai lovin ti tur tam tak in lama si kal thei lawang ati tameya Morgan mang angin angen lom po chuan arem ti thei chuang lo aru ma chua san thei lo tur thu shil zuin akal nan ta ni khomi te thamwang takan omlai chuan nu pakhat chuan milian aron kal thu soin aron nau chel chul meya Robert ro chuan be tur danga nei le don awangin alom hle mipuyan tlan chi zo ta mo ti athiam dan angin lodan ve han tuma shui manga lo pot ve in milian chuan hnuk thlutop le ngala masere lo te ya milian po chuan aliam san ve le meya mei cheno pang thingin a del tur chu abachan chuak man hlo note nu le pa chuan lom hle a chu mei ba ka nangma wangin milian po akal bo ta ti in lom thun lo shil ve mal mai Morgan chu lo lang le a athom no thara nuina che thler hnuang to chu ha in tukvera chang puan sui khom mangin a wai thla a mase Giselle chu lo ding reng mai khoya mai kal lowang ti na potta dora ama thatna le swal na kharonin chwa chokin athu soi join kal nuk maya in control thei lowin Morgan hena chuan kim lo takin thil om zia shila chanpui tu turwa zon sakwat turin ati ni mase swal na churon chuak le thutin portala bok anam thlata dei mai ferry pathum te chu anau te lo om sak turin thua pe ngal zat bok magic tiang zon le atum lai tak chuan tukver sira beng be lo tla chu mu fu lawa rin zon tur a shethiam ngal mai a fashion Morgan ber om to lo bok nen nushon swalani to lo wangin kong thar zo a lalnu ni na chu pui chu tum ta heu mai ama ni lawin Malvina zok chu mi swala chhuwa ta ni a zo te chu thil ti sak turin angen ngal bok Malvina hne na chon avakal ta a ngei om tak awa chong khumin chen sapek du laya magic tiang an ruk chu pelet vat turin avatia mase Morvina chon phat buai po tum chuang lawin pek chu lo tum hau lo tue ma zok kan thi ngai don ani hi ti in zan lama chingfel turin anin kal san tari a Morgan kha lo lang le ta a mase khovel dang zok Andalasia lo om dei to hi lo ni a be sei lo takin Andalasia khwa chu chiat na thleng ang mai hian a lo thim rui meya Edward te nu pa khan lo chon patin an khwa hol zau tak om lo vir mup mai chon ko mu ta a thil thlen dan chu pa ngai chia lo ani te shethiam ta a zanma salama hol churon in siam ni in an magic zong chu muang changin chu portal hall chuan lo hip chuak zela ni ti chuan shilta zela Morgan chuan anu nen an boruak engkim Nancy hne na shilta veka du thu sam chung chang le ka ti to pangai ti te po asoya han ti chuan Nancy chuan magic one chuan ni lo zong in hman ani ti a shethiam ta magic hip chwa vek ani chuan Andalasia mi zong an boral tur thu an soi le ta zela an kong nei chun chu Giselle in ani na thin pa ngai kha nei let le angai don ani chumi tur chuan shet reng na thingkung chuan hman tangkai angai nge a Robert lo ho chuan an pui lo dang lam talu tuk chu shethiam lowin makati hle mai Morgan a hmu lo wangin ball party akal tur po chu du lovin Morgan zong tur chuan a chuksan ta deya Andalasia ve thung chuan shet reng na thingkung om na khan lo wa thleng to a thingkung chu the to ang mai na kung te chu lo chil ti to a mase Morgan in anu ne nan te lai hun hlim om tak te kha lo la sharenga chu chuan thingkung chu ti nung le in pangpar ti na khoya piang chuan alo nung ta zela ti chuan Giselle pona shed na le ama that na te kha alet le thenge an be se ani mase hun chu liam zel si ti chuan Nancy nen magic portal chuan khovel pa nga ya shwailet le ta a ano pan lai hun hlim om tak te chu moi takin aronin lan ta zut maya hun liam zelin portal atang chuan Andalasia thingkung te chu ron jam chuak chana mi pui te la chu ball party lama an lo lalam del mai pip chuan magic tiang chu Giselle ta na baruk chwa sak thei hlawa ti chuan Malvina ni na chu sak ngei tumin du thu chu han sam le ta a lal nu lo ni ta Malvina nen chuan an power ve mangin an in be ta a
atiang chuan thila ti thein Malvina pon a hne lo hle pon lama ve thung chuan hun sang sanga portal in hong zelin thingkung chu azam chuak chuak mai le mipuyan mang ang na sa to mai si Robert po ron thleng ve to in Nancy chuan thil khen dan zong alo shilta a ole phim kan chan le ma in ka channel min lo thlir saktu te le subscriber te chunga lom thu ka soya khongai takin like subscribe share le in comments lu tak te kha min lo ui sak lo sham ula in tan video mu nom tak karon ti chuak zel don ani doi su ta ni theinan chet lak wat angai ti a sheveta Giselle le Malvina po ballroom an lo la in beina samai Morgan le pa te chuan an nu ber chu a chiat vek ma nge ya chan chua chuan tum hle a Monroville khwa chu a buai tel mai box si ballroom an valu chuan Morgan chu tlupalin memory chi leng phei chu anu chuan lo charta a ma se nge ani po shelo ang mai in a pot thler ta mak mai le khanoi bo ro ka an vor chi chu shed reng na magic thil ti theina churon thok le in Giselle chu a vir kwal ta mup mai a midang te pon be sei nei takin an lo clear trap Giselle chuan a shiat na lo nei le ta reng mai Robert lom lu tuk chuan avakwa avong mai a ma se siam that turan la nei ti she chuak le in chuti ni lo chuan Giselle te amin Andalasia mi zong chuan thevek don ani Giselle chuan tiang hmanga du thu sam le tum lai tak chuan Malvina khan ron ti buain Morgan chu lo sheng bet reng mai afapa in top san wat tura ti po chuan tuna kan omna khovel hi ke chuan ti top ka du ve hleinem itiang kha peilai fanu chu ka chuang ati tatlat maya Giselle chuan chu tianga ti ve chuan Andalasia mi puite le ama ngei po chuan thevek don ani ti a hre chiang hle tiang chu thlauta a chu vele Morgan po himta masidar sompani rik chep to wangin thingzung te chu aron zambel zela Robert chuan hun po sei tumin sanalian omna chu vapan vata Tyson nen chuan thei to pan chua Giselle chakna nei to lo chua ta thu sop noi to chuan Morgan hne na magic tiang bunga han ban tira du thu sam turina fanu hne na chuan ti ni mase Morgan chuan Andalasian fanu dik tak kani ve si lo ti na lo hniala Giselle ro chuan ka fanui ni a Andalasian dik tak ini alo ti ve tlat thung Malvina chuan sana chilo ti hriat chuan thinrim takin a power chu mangta a Robert le Tyson te khan an thei to pin an lo la dang ve chang bok chu vele Morgan chuan chet lavatin du thu chu samta ni khwaron var le in Morgan chu khum ngaya ron har lol mai in hwaya zuk chuk vatin anu mu chuan lungchim takin anin kwa ta vongwonga Robert po ron lang ve in mumang mak tak anei thu ron soi anu chuan soi fe in magic tiang keng tu chau lo chuan mumang ang ve kan sha tur tho shilta ni Giselle chu Malvina bula vakal le in afanu hlim na tur atan tia local thui dewa wang khan ngai dam avadila rin lo takin Malvina pon ngai dam dil na chu lo pom sakin committee member ni tur hialin lo som ve a hlim takin anin ko ave theita ti chuan magic tel lo khovela chuan an chung ko boruak pu a tha chhota zela Tyson le Morgan po in chian thazuin an nun thar hlim om taka chuan Edward te nu pa pon an ron tlo fo thina ti chuan a film chu top ta ni